Kan hun zawng zawng te nen i khawngaihna kunua Isua hming ka rawn hlan e. Amen. Amen. Hmasain lawmthu kan sawi nge hei ram hla tak atangin i rawn kal a, i a darkar zawng phei chuan hei darkar khatah mel za leh sorry mel darkar khatah 75 tal chu tlan a ngai ta rawh, darkar hnih thum lai i rawn tlan a, ropui ka ti a, i rawn riak lut a, hetianga kei tehlul mai interview tura mi rawn tih hi ka lawm tak meuh meuh va. Tin, chumi piah lamah hei ka lo hmu a, artist zaithiam tak i ni a, mipuite hnenah pawh ka tlangzarh duh ve hrim hrim che a, chhan chu hetianga kan Mizo zinga ta zaithiam tak mai leh YouTube channel a i zai te en tu theih tura i han dah hi a ropui ka ti ka lawm em em a, tah chuan mipui te khan i lo thlir ve in lo subscribe sak ula, hei kan nau hi zai thiam tak mai ni a ropui khawp mai, chu chu YouTube ah engtin nge in search ang tih chuan DT a USA Mizo tiin aw DT a USA Mizo tiin YouTube ah han han search ula khatah khan a zai engkim tha tak tak mai tunlai tak tak mai a dah teuh a ni keipawh ka tui khawp mai a zai velah khan tih kha thliartute mipui hnenah ka han ka han advertise ve duh hrim hrim a ni. Nia a hmasain keipawh i chungah ka lawm khawp a. Ti hianin in hna bang ah i insiam sawk sawk a, ti hianin i inkawm thei tura i hun hlu tak min pek hi ka lawm hle a. Nia kan hun han tan nghal dawn ta mai ila a thain ka hria. Tunlai hianin i enge hemi Kawlram i buaina chungchangah hianin i a i hming hi Facebook velah te pawh nise i a lang tam em em mai a, khatah khan inhnialna tam tak a rawn chhuak ta, chu chu a i Suh chi te hi i sawi chhia ang reng deuh leh tam tak chuanin kal sual ang reng deuh te pawh khanin an rawn puh deuh che ni. Min hrilh duh i nei em? A lawm e, zawhna pawimawh tak mai a ni a, mipuite hriat chak pawh a niin ka ring a, thui deuh tak ka sawi dawn a ni. Ni e. Suh Kyi, Aung San Suu Kyi hi ka sawi chhia, ka puh chhia ah pawh ka inngai lo va, a chhan chu a tana thih ngama a hminga lo uipui tel ve kan ni a, 1988 kum khan chumi kum chuan sipai sawrkhar paihthla in Khami huna Burma sawrkharna chelhtu kha Ni Win-a, General Ni Win-a a ni a, 1962 atanga sipai sawrkharna min awp char char a, Socialist Party-in chumi kham lutuk chu 1988 ah khan a paihthlakna tikhan Burma mi pumpui khan protest kan nei ta a ni a. Helaia protest lo chhuah dan te pawh hi tun tuma kan protest kan unaute leh Burma rama protest nei ho khian i hria sela ka duh em em a, i tanrualna hi a tul em em a, a chhan chu kha 1988 protest kha a dik che chuan 1988 March thla ni 12 kan tan a ni. An tan a ni. Keini te chuan a la kang kai lo reng hun a ni a, hemi RIT kan tih Engineering ho sikul atangin sehmuh te ka tu atanga rawn chhuak a ni a, thingpui dawr atang. Amaherawhchu hei ka sawi fo thin, an thiam em, an fing em em a, anmahni sikul naupang thingpui dawra tape play a hla ngaihthlak inchuh buai mai mai intibuai insual kha an ni a. Thelh buai thelh na kha tia rem thei mai kha ni mahse anni khan Burma mipui zawng zawng cho chhuah dan khan rawn zawng ta a, enge an tih tak tih chuan kha buaina kha anmahni an thelh theih mek laiin Burma mipui zawng zawng cho chhuahna atan an thupui an thlak daih mai ni. Eng thupui nge an thlak daih tih chuan He Socialist Niwina sawrkharna, Socialist One Party hi kan duh lo. Paihthlak ni rawh se, he sipai sawrkharna hi paihthlak ni sela Democracy kan duh ni tih kha an rawn ti ta daih mai a, chu chuan Burma mipui pumpui zawng zawng lo kham tawh lutuk he Socialist Party, One Party kan tih sipai sawrkharna lo kham vek kha kan ni si a, tah khan kan vai tel daih ta vek a ni, chumi hunah chuan party la awm lo. Party awm miah lo. Mipui zawng zawng khan kha Socialist Party, One Party a kham a kham sipai sawrkharna kham lutuk khan tikhan thih ngamin kan ti ta. Chumi chumi point te tak chu ka sawi ka sawi thin a, tun tumah pawh hian copy thiam lang chuan hei aiin kan chak ang tih hi ka sawi duh a. Tichuan. Khatah khan enge ka zeh tel duh tih chuan i kha protest ah khan mi sang thum leh sanga inkar sipai in tun na kan protest kan unaute neih aia rapthlak zawk. Tun tumah pawh hian he Burma buaina hian party leh symbol zawng hi ti lang miah lo sela Vai mipui tan hrual theihna turin protest neihna tur a khan hei hi keimah theih tawk tawk chuan ka lo sawi ve nasa a, ka beih nasa a. Tichuan kha sangkhat zakua 88 buaina ah khan tian han sawi leh ta ila kan tuna kan Pi Aung San Suu Kyi hi Burma awm a ni lova, England a pasal nei fa pahnih nei a ni a, a lo zin a, a nu dam lo Bahan ah khan a nu damlo rawn kat a rawn a rawn zin lai tak a ni a, amaherawh chu kha buaina khan a ni kha an va sawm ta a, e nang hian min ho rawh i pa a pa ni sela independent la tu lo ni a, Burma ram independent la tu amah la i an nihna reng reng kha zir sang doctorate thleng a zir khatiang a University tha tak tha tak tak lo kal ah leh thiam tak fing tak a ni a tluktu tur hi an tam lo khawp mai khawvel ah pawh hian hmeichhia chuan chutiang chu nia an va sawm a tichuan a ni khan khatia Burma i eight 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 kan tih eight li lo an tia kawlram chu khami A rawn chhuah hun dik tak chu March thla ah daih a ni. Amaherawh chu a rawn kal a buaina kha a rawn ti chho zel, rawn ti chho zel. Aung San Suu Kyi rawn dinna chiah chu ni riat thla riat 1998 ah khami Rangoon-a Sui the Kong kan tih Burma ho, Burmese ho an pagoda lian ber mai khitah khian awareness ti mai ang awareness te chu a sorry mipui hmaah thusawiin a nei ta a, chu chu Aung San Suu Kyi rawn lan hmasa ber nia chu a hlawhtling bawk a tikhan min ho chho min ho chho ta zel a, tichuan ih mipui zawng zawng Burma mipui zawng zawng kha khatah khan party la awm lo NLD pawh la awm lo reng reng tikhan Burma sawrkhar sipai sawrkhar one party socialist one party eh niwena awmna kha kan duh lo tih kha A ni bet tawp mai, kan paih thla tawp mai. Chutiang chuan tun tumah pawh hian kal leh thei lang chuan kan hlawhtlin pawh ka ring a. Kei chu a tir atangin ka dinna reng reng chu Burma ramah Federal Democracy, Democracy dik tak ding chhuak sela, he sipai awp behna hi awm lo sela. Democracy duhtu ka nih vangin sipai awp betna hi chu a leng lo hrim hrim ta maw? Chu chu i kan kal dan chho zel ni nia zawhna atangin sawi tur tam mai kha lai khan ka la rawn sawi chho zel ngai zawhna atang te pawn maw eng angin nge a kal chho zel dawn chu chu i Burma buaina in tan dan le. Silai hian a hnawl in hnawl tan maw kawngpui hian thi zei zui mai ni hei a hla pawh a la awm a tunah pawh an rawn sa leh a kawngpui chunga highway chunga thisen luang pawh a la reh hleinem tih hla pawh an la rawn phuah zel a tiang khan Sangha chaw ah bulldozer nen tikhan ruang kha an nawr in nawr thla thup hup mai a, chu mi hun lai chuan tun anga Facebook a media kan tih ang chi internet la awm ve si lo, engmah tuman chanchin an hre thei si lo, tun te chu hmun khatah pahnih khat vel thi sela lian lutuk in khawvel pum in an hre nghal thei turin kan post thei a, hei pawh hi Pathian malsawmna, Pathian khawngaihna a ni a, tiang hian. Khatiang khan a bul tanna kha mi 1998 ah an bul tanna sikul naupang te engineering sikul atanga an rawn bul tanna hi tunna thangthar te hian tuna buaina ah hian hrethiam hram hram se chumi ka sawi duh chu ka sawi duhna chhan chu party lam zawk ti lang miah lo sela party tih lang hun a ni lova mipui kan vai atang rual theihna zawk tura khi sipai Dan sawi thiah leh tlangmite zawng zawng federal a kan awm theihna tura protest neihna zawnah hian an rilru pe thei se lang chuan chu chu kan hlawhtlinna tur niin ka hria a nia, ka lawm khawp mai. Chuanin a ni leh 2008 atanga i an dan zam kha enge i pawmpui em? Khatah khanin Duh khawp lohna i nei em? I khatiang chi kha min hrilh theih chuan ka lawm viau. Aw, a lawmawm e. Zawhna pawimawh tak mai leh kan mutanna ril ber tuna Burma kan unaute zawng zawng hi tawngkam hi ka thiam lo va, ka lo tawng sual leh min ngaidam sela ka tawngkam hi a na thin a, ka tawngkam thiam lo deuh mai ka ni a. Ka hmuhsitna ni miah lovin kan Burma unaute hian khi Burma sipaina an duh thal a, anmahni duh dan thal a an dan siam khi phek khat keu pawh hian a awm mak tlat lo ne. A Burma mipui za a pakhat pahnih vel hian a chhiar leh an chhiar ang a. A dang zawng khi chu ti khatia lo ti mai ang tawng mawi lo ni lo sela lo sapa tan ve chiam mai mai kha an tam a, tah chuan pawi ka ti em em a. Democracy, Federal Democracy duhtu dik tak thinlung atang chuan tuna sipai hoin an duh thal a an dan siam khi kan ṭahpui tlawk tlawk mai ni. Rilru na dun tuk. Engti zawng mah hian tlan chhuahna awm lo va. Tah chuan tihian ka sawi thin a ni e, aah khi sipai dan siam 2008 constitution, constitution kan tih khi sipai na anmahni duh thal an chet theihna tur tha tak tak pahnih a awm mek laiin mahse a hnuk Pui ber han sawi ta zuai la, hei Zoram unaute lam te pawn an thlir nasa thin a, he programme ah hian tah chuan sawi ka duh chu kan hriat leh hriat tawh hnu, a hre tawh tan chuan hriat tawh hnu an tia mahse hre lo kan tam zawk a, pakhatna ah pawimawh ber chu khi 2008 Constitution sipai dan siam ah khian Parliament ah Tumah thlan ngai miah lo, thlan tin ngai lo in sipai in seat 25 an la sa tawp mai ni automatic in sipai in seat 25 an chang a, tichuan mipui thlan tin in seat 75 an chang a, chu za chiah lo ni ta a. 75 leh 25 tikhan sipai lam in an chang a, tichuan kha Hluatdaw kan tih Parliament ah khan thil pakhat khat ram tan thil han pass dawn sela, dan pawh dan siam that pawh ni sela eng pawh kha han pass dawn sela, heta sipai seat atanga pakhat in a Amen a rawn tih chiah 75 khan thu la thlu thei lo, 76 chiah in thu a thlu thei chauh ta a ni. Chuvangin sipai pakhat seat khat tal khan Amen a rawn tih chiah khan thu a kal thei chauh ta. Chuti khawpa thil har lutuk a ni a. Khi Burma sipai duh thala an dan siamah khian harsa lutuk awm ni. Tichuan chu mai ni lovin kha sipai sipai seat 25 khan ti hian an ti leh ta a, danah khian a awm vek a. Pakhatna ah. Defence kan tih khi i ram sipai ho defence chungchangah khian Chief Commander chu tuna pa min awm hlain khi ania, ama kut a awm. Hetah i President kan tih a ram President Aung San Suu Kyi te leh U Win Myint te ho khan thu an nei pha lo reng reng. Amah te khan a duh duhin i Commander in chief kha amah khan i tawp mai ni. No an lo hmu mahse a la pass thei chuang lo. Sipai seat kha pakhat va lak a ngai. A har lutuk hi e. Chuti khawpa har lungbang sut ang a ni a. Chuvangin Aung San Suu Kyi khan 2020 eh sorry 2010 inthlan dawn khan keini NLD party chu he sipai dan siam chhe lutuk ah hian kan tel ve thei lo ti hmiah mai nia. Kan lawm lutuk. Hei hetlai kan kawmchak ah pawh hian a rawn sawi. Hei Louisville ah University of Louisville ah hian kan han kal alawm. Kei pawh zawhna pawh ka siam a, tiang khan i a sawi tho a. Chuvangin nakinah zawhna kha kha i nei emaw ka sawi sawi lutuk emaw kha ti chin zawng kha la ni sela engvangin nge Aung San Suu Kyi ka ei lohna chhan em em na point tak kha ka la sawi thleng lova khatiang kha i kan ram hmasa lama buaina te leh Thil tuna khi sipaina an dan siam hrem mumal lo i phek khat pawh keu lo, a chhunga inrelbawl dan engmah hre si lo in a a mipui nawlpui inhmuhsitna thu ni loin kan mawlin kan au ve maw? Kan Burma tunah politics kan hre ve a, party tih pawh kan hre ve chauh a, nimin lawkah inthlanna te pawh kan hre ve chauh a, tunah khan ka han tui a tih hian ka inbo ta chiam mai chu nia, keimah mah hriat loh sa na ka laiin nuih hi a za ang reng se chang leh thin hi a rim em em a tih ang vel chuan kan kal naw naw a. Hei USA chuan commander in chief chu Biden-a tunah chuan Biden a niang a, mahse a hmasa khan Trump a ni mai a, sipai ho chu eng ang khawpin lal mahsela President thu min pe maw tih ringawt kha ngai chang a maw? Keini rama Burma ah chuan ni ve lo. Ni lo ve, Burma ah chuan tikhan amah sipai commander in chief kha a thu thu in tikhan a che thei ta a ni. Chu chu pakhatna a vuan ta a ni, sipai an vuan ta. Pahnihna ah enge sipai an hauh bet tih chuan border, Burma ram hemi border affair zawng zawng kan tih ramri zawng zawng khami ministry kha Sipai in kan ta kan kut an ti sa an hausa cucu dan ah a um vek. Cun pathumnak ah Kawl chuan Pi Ṭhe kan ti a, a sap chuan Home Ministry kan ti ang cu. Ram chung ah khatia police le khing ho i sorkar hnacel lam ho zongzong khi sipai kut ah um leh ta. Cu ram pakhat han in enkawl le in kaihhruainak tur ah a poimawh zongzong kha A lian ber pathum kha sipai kut ah a awm a, tin thu ti tlu dawn se nichin kan sawi ang khan 75 mipui thlan tlin ho MP ta thlan mipui in a an thlan miah lo pawh automatic a seat rawn la nghal kha sipai in 25 an la sa bawk a, thil pakhat khat thu pass dawn sela 75 a vaiin kha lamah khan mipui thlan A chuanin zawhna leh pek Sipai sorkar duh lo zawng hi engtin nge tang rual ila tha i ti ang? Engtin nge tan rual dan tur, tan kan lak dan tur, tun ai enge hmasawm dan tur kha min hrilh thei em? A pawimawh hle mai, hei hi ka vei ber a ni a. A hmasa ber chuan khati khawpa 2010 a i inthlanna a rawn buat sipai in dan an siam a, an dan siam hnuaiah khan i democracy rimnam chuan inthlanna an ti ve a ni an ti ta a, mahse an dan siam kha a chhiat em avangin keini NLD ruhkawl party ho chuan kan tel ve dawn lo kan pi nupa an tih avang khan kan lawm em em a, amaherawh chu 2012 ah khan Burma ramah town pathum linga vela mi kha chiang chiah tawh lo khatah khan by election a rawn awm ta a ni, a laklawh ah inthlanna ah khan. Tah khan kan Pi Aung San Suu Kyi a tel leh tlat mai a ni. Chuvangin ih sawi ta dawt mai la intih mualphona ni lo sela politics chungchangah hi politics chungchangah hian Kan Burma unaute lam hi ka saipui duh vak tawh lo. A chhan chu kan la junior si a, dan an keu peih si lo va, engmah i han ti ve leh chhawk ta ila, kei pawh engmah ni lohna laiin i khati khan a Aung San Suu Kyi i ta lawng lawng va tan ang chi hian thil hi an ti vang khan a dang engmah hriat An nei lo han tih sak ta ila, keini ai nei fe fe pawn awm ang a, mahse ka thlir ve dan chinah chuan khatiang khan thil an ti hrep hrep a, amaherawh chu Aung San Suu Kyi engvang nge rul pi tar tia a hming ka lo pek dawt nawt te leh ka thin urna em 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 tih chuan khatia sipai dan siam chhe lutuk hnuaiah keini NLD chu inthlanna kan tel ve thei lo tih a puana kan lawm em em laiin 2012 ah chuan a tel leh ta si a. Chuang khang te kha keini hetah Zoram lam unau te chuan e an rawn ti chiah mai ni. Tunah hian Burma Constitution pawh ka sem darh nasa tunah hian an chhiar a, anni chu sap tawk an buai lo an hre nghal vek a. Engtin nge an tih tih chuan ram pakhat inthlanna tur reng rengah a ram sawrkhar dan siam pawm lovin inthlanna a tel thei lo an rawn ti chat chat mai ni. Khang te kha keini Burma chuan sawi tai la maw? An sawi mawi a, an mahni ngaihdan dan mawl te te hian an sawi mawi a, khang te chu an tia engtin tin maw an sawi a, mahse Zoram lam unau te chuan eh pawm lo chu keini Burma chuan Aung San Suu Kyi a pawm hleinem dan ka siam tha dawn a tih ve tlat avang khan a pawm lo siam tha ta tum alawm tih ang chi kha rawn ti a, mahse Zoram lam unau te chuan khatiang election ram pakhat election tel turah a ram dan leh dun zui leh pawm lovin a tel thei lo. A rawn ti hmiah hmiah ta sia kha ka thu nei hmu zel a, chuvang ania Zoram lam unau te khi politics ah chuan keini an sang daih a, an senior a, sawipui an nuam em em thil hi an man zung zung a, keini Burma lam chu inhmuhsitna thu ni miah lovin nimin lek a i Hetiang election rawn hmel hrilh vek ni. Khatiang khan Aung San Suu Kyi hi khatiang khan i Burma sipai dan siam kha chhia pawh an chham a ni a, dik chiah chuan he dan hi ka zui ang, ka pawm ang, ka bawhchhe lo ang tiin i khang party election a tel reng reng chu khatiang kha an nei alawm. Hei USA pawh ni tho tho maw? Tiang han nei a, khatiang a pawm a i ti kha a nia. Mahse, Aung San Suu Kyi khan eng tawngkam nge neih ve tih chuan a zuan luh hma khan sipai dan siam chhe lutuk hi a pawn atang do aiin a chhung atang ka siam tha ve, ka siam tha thei ang a ti ve tlat ve ni. Chulai tak chu ril taka ngaihtuah chuan min bumna A nih theih zia chu nichina kan sawi ang khan thil pakhat khat pass tur chuan sipai seat pakhat va lak ngai ni kha maw? Khati khawpa lung bang suk thil harsal deuh kha keini ai hian Aung San Suu Kyi chuan a let eng emaw zan a hre chiang lutuk, a theih loh tih hi a hre chiang lutuk. Mahse theih miah si loh kha engvang nge tel luh tih lai tak kha. Kan pi nu Aung San Suu Kyi he Burma sipai dan siam hnuaiah NLD hi kan tel ve dawn lo titu kha a zuang lut a tel leh ta anih chu. Tah chuan ka rilru hi na ngawih ngawih a, a a a Burma sipai dan siam kha a han sawi hian i a hriam tam a, a tlangpui a lianpui Pui pa thumlinga vel han sawi ta la, entir nan engti zawng mah hneh theih loh turin i Burma sipai khan seat 25 automatic in an han hauh tawp a, mipui thlantin mla MP ho khan 75 an chang a, tichuan i thil pakhat khat Assembly ah House ah thil han pass dawn in thu han pass dawn sela vote 76 hmuh a tul ta a ni. 75 chu mipui thlantlin MP khan ni mah sela hlawhtling a titling tur chuan sipai vote seat khat kha va lak va hmun a ngai thin ta a ni. Chuvang thil theih loh lungbang suk ang a har lutuk a ni a. Mahse chu bik Chu chu keini ai daihin Aung San Suu Kyi hian a hre chiang lutuk a, a hre chiang si kha enga ti nge a tel? Min bum tlat a ni. Thil theih loh pui a ka ti ang, ka thei ang, ka tum ang ti a han zuang luh kha, kha aiin kei ina keimah mimal ka duh dan chu tuna boruak chiah hi a thleng nuam tho tho a. He sipai dan siam kha do tlang ila maw? Chuan mipui pawh tam tak kan thi dawn tho tho. A harsa lutuk he thil hi tuna an do pawh hi chuti mai a hlawhtling tur ni lova mi tam tak thih ngai a ni a. Khat mi tum pawh khan tikhan lo ti tlang ila kan thi leh teuh dawn a. Chu chu tam tak sawi tur awm ni. Amah ngei pawna awm lai khan min hovin tikhan ti tlang ta ila I a dik chiah chuan Aung San Suu Kyi kha an kap ngam lo hrim hrim a maw? An silai kaw hmawr hma pawh khan a va ding ngam, a va ding chat chat ngam a ni. An kap ngam lo reng reng. Chuvangin amah ngei khan i nungin mipui hmah khan kha protest kha min ho thei se lang chuan kan hlawhtling daih tawh. Sipai dan pawh kan thiat vek tawh ang, a bul tang kan kar reng kan paih vek thei tawh ang. Tunah pawh hian en la hei house arrest an man daih a, a bang zawng ten te amah tel lovin hei an buai leh vut vut a. Heng te thin ur awm thin ur thlak deuh lawm, a ngam a a duh tak tak a, a ram leh mipui te min hmangaih a a tin chuan amah tel thei a, House arrest a man lo khatia i protest kha min neihpui tur a nia, he an khung kan khung kan man an ti leh daih a, khan te pawh ngaihtuah tur tam lutuk a, tiang chuan i ka sawi tum tak chu rul pitar i ka tih chu nga nge sipai dan siam hnuaiah ka tel thei lo ti si kha a tel leh. Chuvangin hemi zawn te te hian keini Burma lam unau te ah hian han titi pui in han FB lamah pawh an ti la, Aah, inhmuhsit thu suah politics ah kan la naupang a maw an man pha lo va, man pha an tlem a, hetiang chungchangah chuan Mizoram lam unau hi ka titi pui group ah ka titi an ni chu an man nghal vek, an hrethiam nghal vek, hemi Burma sipai dan siam pawh hi ka sem vek a chhiar ro min lo chhiar sak deuh engin hmuh dan ka ti a, eh a then tam tak hi chuan Pu Hnun i sawi hi dik a ni. Democracy, Federal Democracy duhtu dik tak tan chuan he sipai dan siam hi chu an duh thal an siam hi chu tah tlawk tlawk na a ni. A chhia pawh ni loin a ten in a ten awm lutuk. An rawn ti hlawl hlawl mai a ni, an man nghal mai. Chutiang hre reng chu nia, keini Burma mipui te Aung San Suu Kyi khata min Democracy min dopui laia khatia awm a, a mark that lai amah Thlarau kan ti dawn nge amah personal va vei ang chi khan tunah kan kal lui lui a, a sipai dan siam lam leh sipai duh tawk a duh thal an chet theihna dan lam khi min khut beh sak kan ti dawn nge i mipui khian kan hre lo reng reng. Chu chapawi hi ka ti em em a, ah. Tichuan amah a sipai personal lam zawk hi min huat tir a, a huat tir em em a, mahse an dan siam erawh chu Aung San Suu Kyi an kha a pawm avangin election ah a tel tlat mai a ni, a pawm ru tlat a ni. A pawmna hi 2 khat lek han sawi dal entir nan democracy, federal democracy min sualpui a min duhpui e ti lo khan kha 2015 ah khan election a rawn awm ta a, entir nan Arakan ah te Shan state ah te NLD tling miah lo. Arakan state chuan an mipui khan an mahni state party Arakan party kha an thlang tling a, mahse central atang Aung San Suu Kyi khan an thlan tlin kha a ruat duh lo va, ama NLD party kha CM ah Chief Minister ah a va dah ta chat mai ni. Mipui khan lawm tawh lo reng reng. Chu chu ti han tehkhin la, Mizoram ah hian han tehkhin la fel thin a. Mizoram ah mnf mipui an thlang tling ta a, mahse Central ah chuan vai bjp an lal ta daih a. Chu Modi a khian Central Pres sorry Prime Minister khian khawnge Mizoram ah chuan mnf lo in thlangtling mahsela mnf an thlantlin chu CM ah ka dah lo ang keima party bjp an awm ve tho a khi khi Pu Pu VL Hlun an tia mi khan te kha rawn dah ta se Mizoram mipui an lawm ang em? An lawm dawn lo. Chu chu Aung San Suu Kyi khan a ti tlat mai ni. Khati te te khan ka sawi tum tak chu democracy ti si khan a phenah khan i communist communist angin dictator deuh khan a che leh tho sia. Khan te te han thlir khan he nu hi min bum chiang mai ka ti ta a. Mipuite duh dan angin a kal ta lo va, tin khatiang khan ti sela Burma sipai sawrkar rina a siam dan kha a kal chuang lo va, mipuiin an duh ber an mahni state a an thlantlin kha chu CM ah ti khan pawm ve mai sela, tuna 2008 constitution khi a kal miah chuang lo a, kha kha a awm ve reng tho, lehlamah chuan A chhe zawk a hmang ta, enge a chhia tih chuan Central atanga kha President khan Aung San Suu Kyi khan. An a duh loh chuan ama duh ngei kha kha state kan state ho ah khan ama party mi emaw a duh phawt kha chu CM ah a dah thei a ni tih kha dan bu a awm ve tho a ni. Chu chu a chhe lutuk a, chu chu a hmang tlat alawm. Maw? Kha kha hmang lovin entir nan i democracy ang kalphung a duhtu dik tak leh i mipui min ngaihtuah tak tak chu ni sela, anmahni state a an thlantlin party kha e in thlantlin alawm, in thlantlin ang khan tikhan kal rawh se ti sela, dan a kal chuang lo i tuna Sipai dan siam ang chu chu pawh chu awm tho tho, awm ve ve. Mahse a chhe zawk kha a hmang tlat mai khan thin hi a na a, anmahni state mipui phei chuan eng khawpin kan nat dawn chuvangin khi tuna AA kan tih ho Arakan Army te khi tikhian an rawn hel zual chiam a, an chak chiam khi khang vang kha nia maw tiang te te khan a nia. Chuvangin rul pitari ka tihna chhan chu. Sipai dan siam leh sipai intido si khan an dan siam pawmin in inthlanna election ah a zuang lut leh si a, a pawm hmak a ni. A reng reng ah ram pakhat ah election tel dawn chuan kha ram pakhat in a dan siam kha ka pawm e, chhian chhan ve ngat ngat a ni, ka pawm e ka bawhchhe lo ang dan tiin khatianga pawm a ti thei chiah kha inthlanna an tel thei chauh maw? Khang te kha kan Burma lam mipui te hian i an hrelo han ti ila an thin a rim palh anga a hria chu tam tak an awm a mahse hrelo kan tam zawk a ni. Chuvangin a pawm ru tlat a ni. Sipai dan siam khi maw chu chu ka haw lutuk a kei chuan chuvangin sipai thlawm chu tikhan in tih te chuan hriat loh vang zawk a nia. Chung chu a tun dan a zir kan lo rawn zep zel nga hei i zawhna pakhat hi a pawimawh thei lutuk a ka sawi teuh zel dawn a. Nia, khatah khanin i keini pawh ni se, nang pawh ni se, i Burma mipui kan vaiin i ti mai ang maw? I sipai te hi do lo chu kan awm ka ring lo a, i a tuar vek kan ni a, Kan ram inawp dan, insawngbawl dan kha i kan hre vek ang a, tuna hma phei chuanin tiang khanin i sal chi khat kha kan ni mai a, kan tuar nasa a. I chuanin nia khami piah lamah khanin zawh duh che kan nei chu i khatiang Suchi khanin khatianga inti dawn ta ro ro chu a i A hma ang deuh khanin khatianga in tih theih loh chuanin sipai hian lalna kan nei ve deuh loh chuanin i khatianga i tih theih loh chuanin a hma anga i sal kan nih tak tak lai khatiang ang ngawr ngawr khanin kan kal reng a ni mai tih ang chi khanin sipai khanin an lo sawi hmuhpui nge nianga i A sal ang tak taka kan awm reng ai chuanin a nia khatianga a hminga i thu neih ve deuhna kha kalpui mai mai ang chi khanin Suu Kyi khanin a lo thlang vel ve mai mai zawk nge niang a, entir nana inthlanna kha khatianga awm thei si lo kha ni ta se i Burma sorkar khanin sipai ho khan phal lo ta vup ta se, i sal ang tak tak a, inthlanna pawh awm lo a, a hma anga khatiang a hrehawm taka kan awm reng kha, khatiang ngawr ngawr khanin kan kal zel a ni mai tih kha sipai ho in an lo fuih, an lo vo, enge i intiamkamna an lo pe mi aw tih kha ka ngaihtuah maw? Chu chu chulai tak chu min hrilh theih lawk ngem? Aw, khalai kha a pawimawh hle mai ni e. Amah tuna kan sipai lam hian enge an an sawi lian ber tih chuan democracy chu ni ve tho ve, amaherawh chu Myanmar ni Myanmar han an ti ta a ni. Burma kawl ka Burma kawl culture nena inmil democracy nih chu. Tuna sipai hawina min set sak dan chu maw? Mahse keini erawh chuan chutiang ni loin federal democracy tlangmi te chuan kan duh vek a, za za kan duh vek a ni. Chu chu Khi Kawl ho kan tih khian a phal in an phal lo. Chu Kawl zingah chuan Aung San Suu Kyi hi tel a ni. Maw kha ka hriat ruk tlat tur kan hre lo reng kan hre lo reng reng. Chuvangin engtin nge ka sawi ang aw ti hian ka sawi thin a eh. Lal Isua kheng bet turin mi inngeih lo leh mi indo em em Pilata leh Heroda kha an tang tlang an thua rual em em mai a ni. Chutiang thovin tuna kawl ve ve party zawnga indo em em sipai kan tih leh Aung San Suu Kyi hi indo deuh a lang si khan keini tlangmi state pasarih ho Federal Democracy state a Thuneihna nei a khati han ding rang tur chuan min kheng bet ve ve. Kha khan an hre lo reng reng. An min kheng bet ve ve tlang mi te hi maw. Chuvang kan zallen a federal state anga mahni state thuneihna anga kan awm tur hi a duh hian an duh lo. Aung San Suu Kyi pawn a duh lova, sipai ho pawn an duh lova an thu a rual. Hei zu zep tur awm lo reng reng a khang te thleng khan sawi vek hi ngai a, chuvangin Aung San Suu Kyi chuvang lo Aung San Suu Kyi na tuna a rawn thu puah chhah thar tih chuan keini tlangmi ten federal democracy kan duh mek a kan beih mek laiin Aung San Suu Kyi chuan democracy federal tiin a rawn Sawi a, Democracy Federal tih hi khawvel ram inawmna kei chu ka la hre lo maw? Amaherawh chu a sawi a sawi a rawn hrilhfiah kual vel a kalphung en chuan Democracy tih chuan a ram puma mipui zalenna engkimah chuan zalenna chu ni e, amaherawh chu Federal Democracy erawh chuan state tin te sawrkhar te zawk kan ti tawh mai chu independent ni si lo khan thuneihna an nei tur kha tuna Aung San Suu Kyi na a move dan chu democracy federal tia a sawi tum tak chu central ah khan anmahni kawl ho in a ram pum ah sawrkharna chang si in khaini tlangmi ho state zawng zawng kan state thau sawk thei reng thu nei lova entir nan I Kachin state ah chuan lunghlu leh engkim a lo chhuak ta a, Arakan ah chuan gas te khiti khawpin a chhuak ta China chawm tu maw? Khang zawng zawng pawh kha anmahni state in a thu nei a i i rorel tur khan a thei lo. Central atang bawkin i khatia thu rawn nei a Kan state thau kha an la sawk thei zel nih chu. Kha tak kha tuna Aung San Suu Kyi in a democracy federal tia a sawi mawi tlat. Chu chu Mizoram ah ti hian sawi ta ila Mizoram tang te khin la Mizoram um lam unau te pawn an lo fiah phah dawn in ka hria a. Kan titi kan ti ti na atanga ka hmuh chhuah tak chu Mizoram entirna India khi Khawvela democracy rampui ber, ram pa bera kan ngaih ve tawh nia. Amaherawh chu India ram chhungah eng nge awm? UT kan tih awm ta a ni. UT tih chu eng nge Union Territory kan tih kha maw? Union Territory kan ti a. Chu chu Union Territory reng rengin anmahniah khan kha Union Territory reng reng khan thuneihna pumhlum an nei tawh lo. Central atangin i Engkim an budget leh engkim kha a rorel sak tho tho kha central in a tham bet ni chu. Chu chu tun tumah pawh nikum vel lawk khan tuna an bjp Modi a central a an hotupa ber hian tun hma zawng zawng a Jammu and Kashmir JK kan tih state pakhat a awm kha a rawn ti phel ta a UT a awm ruat i ta si federal hi kan duh reng reng lo tlang mi ten. Keini chu Federal Democracy State inrelbawl a hran pah liau liau a, Kawl a Central sawrkharna za a za thu min rawn neih tawp theih tawh lo na, mahni a lo inrel ve theih na maw? Kha kha kan duh ber a ni a, chu chu Aung San Suu Kyi na min bumna leh a herh kual mahse, Tawng mawi lo ni lo sela tian han sawi la an an lo tuarna phal lo ula mipui pawn Aung San Suu Kyi a personal leh amah ngaina hrim hrim leh khata tun hma a bul min tan sak tu a credit that laia lo i vei ngawih ngawih tu keini pawh a tana thih ngam a khatianga i volunteer lo tang ve kan nia vang khan kha Mizona la kal ngar ngar te chuan Ama tih loh chu an amen thei mai miah lo. Tunah pawh hei tlangmite zawng zawng chuan kan tlangmite hel zawng zawng, sipai zawng zawng chu ka in pumkhat tan tawh a, ka lawm em em kei chu hei ka chak. ber leh ka duh ber a bul tanga ka lo ka lo ka rilru a lo put em em a ni a. Tiang hian i tlang mite zawng zawng chu federal federal a hawk awm em em in tian sipai te pawh an tang tlang a, Kachin pawh, Karen pawh hetah i Arakan lam pawh kha a rawn au vek tawh kha Burma sipai kan do ang an ti a. Hei hi thil lawmawm tak ka lo beisei em em a ni a, amaherawh chu tuna ka sawi tum tak chu kan NLD party mi leh sa Aung San Suu Kyi thlarau chang ho chuan hei hi min amen leh thei tlat lo hi hei hi eng nge ka rilru a na kei chu hei tuna mi hi ka duh ber a chu chu a nia a chhan chu Aung San Suu Kyi leh President U Win Myint-a house arrest in tunah an man ta a, engmah awk an nei thei ta lo a, thu hla pawh an nei lo vangin an khatia NLD Burma sawrkar ina exile a tih a hnawhchhuah ho party atang khan tunah CRPH tih a rawn ding ta, chu chuan Tiang hian UN lam dawrtu tan pawn Doctor Sasa a rawn ruat a maw ani hi special envoy a ni ta a, chuan hetah kan tlangmi tho tho Karen pa U Wa U Man Win Maung tan an tih ka hria aw ka lam pawhin ka lam fiah kei pawh hi U Man Win Maung Maung Win Maung tan hi temporary President a ni tunah hian. Chu chu CRPH ina an rawn thlan maw an rawn thlan chu a nia. Mahse a ni a rawn ding chhuak chiah kha enge a message a thuchah hmasa ber a rawn sawi tih chuan Federal Democracy kan din tur ni a rawn ti ta. A ka rilru hian lawm ve khawp mai keipawh Federal reng reng kha chu kei chuan ka ei sa hrim hrim a. Ka a hma tang ka lo dinna reng reng a ni a. Tichuan, chung Federal Democracy tih te leh teh tuna Doctor Sasa te huna kha chu tia han thlir chuan kan tlangmi ve ve an ni ta a. Tlangmi ve ve chuan tlangmi te kan duhna zawn kha an rawn au chhuak ta a. Amaherawhchu chu he tlangmi te pahnihna kan tan tlangmi te kan tan tlan theihna tur la an rawn au chhuah hi Aung San Suu Kyi leh U Win Myint a kan tih Burma, Burmese kawl maw Burma pumpui kan hotu khian an ei miah lo. An Aung San Suu Kyi vawi khat mah Federal Democracy a la sawi ngai lo reng reng. An duh lo. Kawl ke hnuai leh kawl kut hnuai tanga kan In dang kan federal tur hi a duh an duh lo. An ni chuan nichilei sawi khan an sal bet a, an rah beh a, kan awm reng hi min min tum reng. Kha kha a sal an sal la kan tan reng kha a ni. Mahse tunah chuan tihian kan federal zone ah an han move ta a. Kan hel zawng zawng te pawh an tang tlang a, hetah hian engati nge tuna a NLD party kan zo hnahthlak te pawh ni se aw San Suu Kyi thlarau chang ti leh ta mai la ka sawi thiam dan. Khang ho kha ngah nge he Federal Democracy tlangmi te kan lungrualna leh kan phur em em nah hian min rawn amen thei lo tih hi ka zawhna lem tak chu nia. Pawi ka ti em em, hei kei chu ka phur khawp ka tui tun hma tang ka lo ken ngar ngar, ka chhungreh insawhsawn miah lo ni chuvangin ka tui khawp mai, ka phur khawp mai a Federal chu chu ta chhapah hei tunah Federal Army an rawn ti ta a, hel ho zawng zawng kha Federal sipai ang ten an rawn puang ta a, chuvangin Sawi tur a tam khawp mai. Tuna CRPH kan tih hi khawvelin sawrkhar a pawm la ni lo mahsela ti hian thu a rawn puang ve zel a, Burma sipai pawh tapung a rawn ti ta mai maw, tapung a chhuah vek ta a. Tiang chiah chuan i a thupuan reng reng leh a doctor sa sa te pawh ni sela i khawvelin a UN special palai tana a pawm an la ni tlat lova. An ni lo va, sawrkhar an ni tlat lo va, chuvangin ti hian a inrel bawl chho zel ang, engtinge kal dawn tih hi ka sawi phawlh a, tah chuan CRPH thil tihah hian. Hun kan ren lo ang a, kan sawi deuh reng mai dawn ni. Nia, khalai kha kan sawi ve duh chu nang pawn i. A hma khan i lo tuar, kei pawn ka tuar kha kan hriat vek kha. I tuar lutuk vek kan ni a, khatah khanin. I sipai sorkar hi chu tuman kan thlawp duhin a rinawm lo a ni. A i kan hne tawh lutuk kha maw? I nang pawn i rilru takah chuan i thlawp duh chu ka ring chuang lo a, khatiang dan te te i rawn sawi kha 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 hriat fiah ka tum leh mipui hian han hria se tih ka duh vang a ni ka rawn kawm duh che maw? Chu chu a pawimawh a ni. Nang pawh khanin sipai kha i va tan dawn chuang lo reng reng engtik lai mai maw? Chuvang chuanin chuanin i kan sipai lalte khanin Tikhanin Suu Kyi a an laltir ve ang reng deuh a, khatianga i sawi ang kal hmang a nih chuanin i tuna kan boruak tawn leh nen hian a inmil ta chiah a ni. A inmil kan tih chhan taka chu eng nge tih chuanin i ti hianin lalna tak tak inpe leh si lo, inpe tak tak si lo kha tunah hianin a tawng nuai leh deuh duh thei leh a a duh theihna maw a puitlin theihna kha tunah hianin a rawn tawng nuai leh tlat ta si a, kha chiah kha nia i ka rawn zawh tum tak a che chu kha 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 pawimawh em em mai ni. I tumah hianin sipai sorkar hi chu kan thlawp ka ring lo a maw? I kan a chan chu tuna hma khanin kan lo hrehawm a, i a sal ang reng deuh kha kan ni mai a maw? Kawlram kha chuvang chuanin i tumah hian kan thlawp ka ring lo a ni, thlirtute pawn kan lo hriat a pawimawh ka ti a. I ani hianin sipai sorkar kha a tan dawn lo reng reng tih kha hria ila, i dan leh dun kha kan hriat kha a pawimawh in ka hria, chuvang tak a ni ka rawn kawm tih kha min lo hriat sak leh ula, thlirtute chungah khanin ka rawn ngen duh deuh ni chu. Engtin nge kan hneh theih dan tura i rin kalh hma kan sawn theih dan tur? A pawimawh hle mai khi tuna hmalaknak khian engtin nge tlang mite tang rual atang khian engtin nge kan hmalak dan tur tih hi a pawimawh ber a. CDM an protest tang pawh ka theih tawk chuan live in ka pet chhuak a CDM neih dan tur te tin tuna prostest kan neih ah pawh ngawi teh u party flag leh eng emaw kha ti tawh suh u tan rual na ngaihtuah party khan tih chuan ka in do zel anga party in ang lova ka ti emaw ka bei nasa a mahse an hrethiam lawk lova ti mai ang a lehlamah chuan Ni e, party ruihchilh te kha pawh khan a ve ti khan an ti a. Ni e, tuna mi kha a tawp berah ka rawn chhang kha mi hmaah khan thil pawimawh lutuk tak mai tam tak a awm a, ka sawi zel dawn kha ka pai teuh ve mai a. Ehh, tun zainah hian engvangin Aung San Suu Kyi ti em em ka huatna chhan tih hi mipuite hian i Hre mawlh mawlh se ka duh a. A NLD party ka va hua pawn lo, a personal Aung San Suu Kyi kawl a nihna atanga he thiam tak Aung San Suu Kyi chu i doctorate te pawh an ni a, Nobel Peace Prize te an nei a, i politics ah te chuan keini chu a pheikhawk hru pha pawh kan ni lo maw? Amah erawh chu va man chin tawk hi ka nei ve a ni, ka lo chhui ka lo chhui hian he kawl kawl te chu kan hriat angin vai nena hnam upat lama inang fing phakar dep det thiam lutuk an nia, politics ah phei chuan sang lutuk a kan man pha mai mai dawn lo a, hei hian ti hian min thlek kual pui vel a, a lehlamah tuna kan sawi ang khan sipai dan siam pawm ruh ang pawm reng si inti do bawk si khan khami karah khan Mi hi a bawl kual vel niin ka hria. Tin, tun hma tang ni Wena hun lai tang khan a ni reng reng. Hetiang lam buaina awm ve leh hian tlang mite ho zawng zawng khi he Burma englo tang hian Federal la inding hrang tih hlau hian buaina hi a siam vat zel. I a dang i khatiang lam kha theihnghilh turin ni lo deuh hian buaina hi a siam vat zel a maw. Tun pawh hi a. Khatiang hlau khan ti hian lem an chang kual vel mi aw, buaina i siam mi aw tih te pawh ngaihna keimah chuan, keimah mimal chuan awm a, mahse tuna i rawtna tha em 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 ta chu hei Doctor Sasa te leh U Man Wing Khaing Tan kan tih Karen tlangmi an ni ta maw? Tlangmi ve ve an rawn ding ta, an nihna Federal Democracy tih an rawn rawt chiah mai hi hei hian Kan tlangmi hel zawng zawng te pawh rawn ti phur ta, ka chin an phur em em a, ka ren an phur a, lian tak tak ho ah chuan a tir a Burma sipai ho ina an han hmin em em, Arakan kan tih kha khang te kha a rawn phur phur a, sap tawng nen an rawn sawi te khan an phur em em mai ni maw? Chu chu ka sawi tum tak chu tuna Federal Democracy anga kal tura tia hmalakna ah hian A dik che chuan kan Pi Aung San Suu Kyi leh U Win Myint kan tih tam rah te kawl ho khian kawl rilru tang hei hi a min amen miah lo. Chu chu nia ka hlauhthawn em em chu. Ka hlauthawng em em a, a chhan chu tuna kan tlang mite ve ve ka ren pa khi CRPH hi tanga Tamara Yayi Tamara temporary president atang an thlan a ni ta a. Doctor Sasa pawh ti hian UN lam leh eng ram dang dang ah a va a ni pawh kan chin pa a nia khilai lawk Thantlang piah lawk a ni a. Tichuan keini tlang mite rilru dang chuan kha kha a chhuak tlat mai a ni. Mahse phutah Burma tak tak a Burmese ho kawl ho rilru ah chuan hei hi an hlauh ber a ni a. Kan federal an hlauhna hi chi hnih awm a, pakhatna chuan eng nge tih chuan Burma ah chuan state pasarih tlang mite awmna tlang engtin kan hual vek a awm a, a lai phai zawngah khan Kawl ho kan tih Burmese ho division kan tih tur hma chuan division pasarih in a awm a, tunah chuan region te an ti a, hei ringawt ah pawh hian ngaihtuah chian chuan ngaihtuah thiam tan chuan rilru na tawh alawm, keini ho zawng state min han ti a, Anni ho chu region an tia, region leh state a hming ringawt ah pawh a inthlau tawl tawh, an chungnung tawl tawh. Khang te te pawh kha chik chian chuan chuvangin an khi kawl ho rilru a tam ber an nia, tlangmi chu tlem te kan nia kan vai ber khawm pawn. Mahse kawl ho rilru ah chuan chungnung zawk an nihna leh lal zawk an nihna khi an paih phal lo hrim hrim. Federal Democracy Federal Democracy na a sut ber chu mi zawng zawng Burma chhunga kawl pawh keini tlangmi heta chenghnawk te pawh in ang khat vek tur tihna a ni a maw? Chu chu helaiah pawh khan ka zawh ber a ni. Aung San Suu Kyi rawn kal khan 2010 mah ni tan ka hria a, a rawn kal a, kan state Senator Mitch M. Cowell hian a rawn sawm a, special guest heta kan kawmchak lawkah hian kan lo han hmuak a, mi zanga atanga zariat vel inkar kan ni ang, kan tam khawp mai hall ah. Tah khan ka zawt alawm, kha Aung San Suu Kyi ka pi Aung San Suu Kyi NLD kuh rul tuk a nia khati ang chu maw. Engtin nge hei le a hawk awm khawp mai NLD kan chak viau a, I sawrkhar rang rin pawh ka ring. Sawrkhar ta la nih leh khata Panglong Agreement a kawl tawng chuan sawi ta la Bama ta chiat, Kangin ta ta chiat chumi awmzia chu kawl ho pawh an hlut lam kha cheng khat, keini tlangmi pawh cheng khat chumi awmzia chu hei USA ang chiah in ka in ang vek tih kha hei hi min tihsak thei ngem i ti hlawhtling thei ang ka ti. Ka zawh ka zawt hmak mai ni. Tah chuan enge mi chhanna tih chuan pi tu ta baw be min ti. Ela erawh pi tu ta baw be a ti a. Pi tu ta baw mipui thu thu ni ang chu ti tur chuan engti zawng mahin Burma ramah tlang miten kawl vote kan hneh lo. Kawl ho in kha kha a duh in duh lo an min rah beh leh sal anga min dah beh tlat kha an duh ber chu nia maw. Chuvangin a vote zawng a tih chi pawh a ni lo, khatiang kha chu federal democracy dik tak a nih chuan danah khan zam mai tur a nia, danah a awm sa vek mai a, intluk tlang vek ni mai a maw, mi pakhat te hnam khat vek a nih pawn kha kha chu heta respect tawp tur kha a nia, mahse pi tuk ta bawr ve teh uhmm ka ti a, ka beidawng khawp mai, kan meeting zo kan englo zo phei chu hei ka ren ho hi keini vekah chuan tam ber an nia, ka ren ho te chu an lut ding nghal hlawm mai. An tawngkam pawh mawi lo tak nen tawngkam pawh sawi ngam chi pawh a ni lo. Awlsam suh chi hian tawng chung an tawngkam kha. Tiang khan nia i ka sawi tum tak chu kha Burma ram chhunga Burmese kan tih ho an chenna an nia chuan pakhatna chuan. Kha Burma mi, Burmese mihring pa leh keini tlangmi pa, Mizo pa hmel tlangmi keimahni a inteh khan la, in level hi a duh in duh lo reng reng. Pakhatna, pahnihna ah kha Burma phaizawl ah enge chhuak, buh bak a chhuak lo. Khuamvar tui ni se BOC kan ti khitah England kuta hman hman kan pian hma mi company hlui te te kha awm a, a khan pawh kha a lai chhuak tha thei tawh lo va, an ni tih theih ber chu buh chauh ni. Mahse state tinah hian han en la keini Kachin state ah lunghlu zawng zawng chhuak maw kha Arakan ni sela An piah lawk tui tuifinriat puiah tikhian China in pipe an la phei a, gas an la phei ta, khing te kha rapthlak lutuk a. Sian state ah nisina tikhan karen lamah rubber nen keini state zawng zawngah hian i lei hnuai hausakna leh a ram hausakna hi a awm vek ta a ni. Anni Burmese kawl ho kan tih chu leilet pa buh bak hi an thar meuh lo. Chu tak mai chu min ui em em mai ni. Kan federal ang tih hi an hlau hliah hliah kawl ho hian maw an hlau hliah hliah a. Chuvangin kan state hausakna leh englohna khi a thau tia sawn tum a. Chu tak chu ni tuna Aung San Suu Kyi na a move pawh democracy federal a rawn tih tak mai chu. Keinin federal democracy kan duh mek laiin ani chuan democracy federal a rawn ti a. Chumin a kawh tum tak chu tukinah khan kan ti ti a, hetah ka thianpa nen a rawn sawi ka harh zawk ta mai. India ramah hian tunah hian a awm a ni. India ramah chuan federal state in a mihring Mizoram pawh te tak te ni mahsela he anmahni UT state khan thu an nei lo. Central sawrkar tang engkim kha Thil rawn tihsak vek, a rawn ruat vek, thu a rawn nei vek. Tunah i state ni sa Jammu and Kashmir kan tih pawh state ni reng sa kha tunah chuan bjp in UT ah a then sak daih a, an lawm lo em em a. Chuvangin tuna Aung San Suu Kyi na Burma ram Democracy Federal tia a lo sawi tum tak hi chu UT a ni. State ni loin maw Federal State Federal Democracy ni loin UT anga lo dah kha lo tum a. UT tih chuan kha tikhan State chu lo niin Democracy ram pumah Democracy mipui tin zalenna ang chuan lo awm mai la. He mi Central atang khan ti hian ah min thlam beh khat la tum tho tho ta ni. Khang te kha kha neuh neuh tai la kha kha duh chi ni lo maw. Zalenna famkim kan chang dawn lo va, chuvangin khang te te kha i politics a thiam ropui sia keini kan tlangmi te ho hian chik taka kan ngaihtuah beng sina kan beih loh chuan khatia a phaw vawk vel mai mai kan tih chuan kan hlawh chhan ang tih a lo awm a. Tichuan tuna nichina i zawhna hnung i zawhna tak kha kan chhang a, tawi tein kan chhang a, kan hlawhtlinna tur chuan helai tak hi ka sawi na duh khawp mai. Hei tunlai news ah kan en a, mimal ngaihdan te pawh an rawn post a, vawiinah pawh ka chhiar a, entir nan R2P a rawn kal dawn sipai tih te, UN A France lam a in hausa na maw? Biden an Zunili chu last ah a puang tawh tih te chuan Quad kan ti leh a, India, Australia, Japan, USA kha tia tang ho in an rawn ti a tih ve kha kha i inngahna tur ni lo. A chhan chu international tang kan en chuan heng Venezuela kan tih pawh i sawrkar pahnih an ding a, a lehlam sawrkar pakhat tuna en i Exile an tih hnawh chhuah tak hemia hetiang NLD ang tho ang chi kha an awm ve tho ni. Khawvel ram chuan ram 60 laiin an pawmpui ve tho va, amaherawh chu a fawng vuantu, a ram fawng vuantu kha original kha an ni tho tho. Keini pawh Burma ramah chuan original a fawng vuantu tur chu tuna kan sipai ho khi an ni leh tho tho ta a. Tuna CRPH kan tih hi a dik chiah chuan Illegal a la ni. Khawi mahin i legal a la pawm an ni lo. Aw, legal a pawm an ni lo. I kawl chuan ṭei a buain an ni lo reng reng a. Chuvangin an duh tawkin thu chuan puang thei a. Khang kha i CRPH lam kan thlawp a, khatia kal ho te zawng zawng kha an moral dawnna tura ka sawi ni lovin chu ai ṭha zawkin eng nge ṭan hmun kan khawh dan tur. Khang ho rawn hrem hlau sakna leh ah tu pian rawn kal dawn tih vel maw? UN in a sipai rawn tir se maw? USA in chutiang chuan a ti dawn in tih vel mai mai ka inghahna ni suh se. A dik chiah chuan i khawvel international law atanga thlir chuan an rawn khawih thei tur hi pakhat mah awm hleinem Burma chung maw? Awm miah lo. Theih loh. Amaherawh chu UN danah pawh tak tak chuan a lehlamah chuan i ram nung pakhat, ram savang deuh te lo kap hlum ta la. UN rule ah chuan khami vang khan UN sipai a rawn tir lut leh thei si a ni. Amaherawh chu khitiang khawpa Venezuela te hetah i Syria tiang ho te pawh refugee an nuaih telin an tlana an ramriah pakhat mah Kawl dang dangin a phi sin a sawi fel sak chuang lo, a ngawi tho tho. Chuvang a kawng te a dan leh hrai kha a awm ve vek a, kha kha va hre pawp zet ta ila, tuna ka sawi zawng zawng kan beisei mi mal ina an rilru duh thusam ang a, vawiin nia news ka lo hmu ang chi eng nge Aung San Suu Kyi Covid 19 a tihna tura sum chu mizat a dah pawh Federal sipai an din tawh a tih te maw khang tan tih te kha a dik chiat chuan ka support lo ni leng a tha lutuk kha kha kan hmalak ta tur ni amarawh kha kha illegal tayama win a la ni ni tayawin a ni lo tlat mai a chu lai tak chu i hria ta ila. Kan unau dan leh hrai hre tak tak phei chuan an va puang huaisen ve te tia khang kha khawvel news ah pakhat mah hmuh tur la awm lo maw? Chuvangin i khang kha ka inghahna ni lovin ka inghahna tur zawk chu keimahni tlangmi Burma ram chhunga tlangmi tunah an phur em em a, tlangmi te hi phur takin kan hel pawh lian tak tak kan nei a, Burma sipai hneh loh rual rual maw? Khi khi tang za ho in tang tunah pawh tan ho na tur hlir hem la sawi tang ho in nawr let ta ila khalai pawh hian sawi tur tam asin ah sawi nghek duh a a chhan chu khu mit ni china kan sawi angin a Burmese ho chenna division region kan tih a phai mi kha kei chuan keima ngaihdan leh hmuh dan chuan Tuna kan tlangmi sipai hian khatia an va do chiam pawh ngai ka ti lo lemin a. Chu aiin keimahni state theuh kha kan state keimahni hnam sipai khan Burma sipaina a khawih tur khan an ven theih chuan chu baka lawmna ka la nei rih lo tunah rih chuan maw hetah a tawp thlenga i a central lam thlenga an va nawr tawm thleng kha chu kha chu A tha ber ni e, kha kha chu i khatiang tur chuan an moral dawng lo sela, i lehlamah Russia leh China ho in an kai zam lo veng ve se, Burma sipai kha a zam lo khawp a maw? Lehlamah chuan amaherawh chu a tuna keimahni a ram chhunga kha hel leh a ram mi leh sa tlang mi tena theih tawka kan beih chu a thiang a ni. Tumah an sawi thei lo. Amaherawh chu ram dang chutia rawn inrawlh ringawt a sipai rawn tir ang chi te, R2P tih ang chi te engmaw UN sipai tih ang vel kha chu dan a ni tlat lo a ni. A dan kha va hriat kha a ngai ta maw? Kha kha ka inghahna ni lo sela, kha kha kan hmalakna tum ni lovin chu aiin tang rualin kan federal kan tlangmi zawng zawng sipai nei ho khi tang rual kha tikhan bei lang chuan leh tin beisei awm deuh chu khatiang ina kan hman tur ang lam chi ralthuam lam kha chu support kan dawng dawn sa. Tuna tuna i protest ne kawng zawh hawng zawh zawng te khi tuna i sipai federal kan tih ah hian lut vek sela engah nge hneh lohna tur awm ang maw? A hmasa berin keimahni state theuh kha kan hneh tawh zawk zo ni mai. Keimahni state a khami sipai sipai camp ho kha aw pet chhuak zawt zawt ila hnawt chhuak leh in ramah haw ru kan ti ve anga. Mizoram ah chuan vai an vel ngam a, keini Chin state ah khawiah nge kawl i velh ngam a, kawl pakhat in Chin sawm vel min um tlan min um tlan a, kha kha kei ka sawi thiam dawn ni khatiang khan thil a kal zel dawn ni. Ekhai, ka sawi tam lutuk palh ang i eng ngei zawhna chin leh chin loh pawh chu ka hre lo tih hi ka phur luih luih mai a, a han ti zel ang le paila Zawkpui kil zel teh ang. A lawmawm khawp mai. Nia, mipui lam tang leh mipui hetianga insuihkhawm te hianin. Kan hneh theih tak tak hi ring reng reng em? Kan hneh theih dan pahnihin ka sawi duh a, pakhatna chu nichina ka sawi ang khan keimahni state theuhah kan hneh thei vek. Chutah pawh chuan tihian ka sawi ka rilrua ka lo ngaihtuah dan meuh meuh chuan keini Chin state hi kan ngaihtuah awm ber a, a chhan chu Chin state hian sipai kan nei tha tlat lo va, dang te chuan ngaihtuah awm hleinem ka Chin ni sela KIOKIN tih maw lian lutuk ve ve ka ren ah lah chuti bawk, Sian ah lah chuti bawk, Arakan ah lah chuti bawk, keini Chin state khi engtinge aw ti ve ila tha ang. Tih kha ka rilruah chuan a awm a, a hmasa berin tuna ka i zawhna tak point tak chu kan hneh thei ngem tih kha a Burma ram pumpui khi mi anmahni Kawl ram kan tih ang chu Kawl chetna division kan tih maw region kan tih ho mi kha chu ka beisei rih lo kha kha chu a har pawh har ang khatiang thleng thleng a va ti tur chuan anni Kawl sipai chuan tuna kan sawi khan China, Russia Kha an kaiza vengtu kha ni leh tlat sia. Chumi naloin tunah hian keimahni state tin theuh Chin state in Chin ka Chin ka Chin maw Arakan in Arakan anmahni ram chung theuha sipai camp va sawi sak leh um chhuah kha chu a hei an tih mawlh mawlh si ka Chin pawh an hneh nasat si maw Karen ah pawh an hneh nasa a chu mai ni lovin tuna protest ah pawh Anmahni state tina a protest chu anmahni hnam sipai an veng vek dawlawm kawl sipai an khawih ngam reng reng hlei nen maw? Khami zawnah chuan an hlawhtling hle mai ka ti a, khatiang khan kal ta ila keini Chin state khi engtin nge aw sipai kan nei ve lova duhthusamin neih chu hming chuan kan nei ve a, tunah hian news a kan hmuh thuak thuak dan chuan ZRA an rawn zarh an rawn zam phei ang a. ZRA hi ZRA hian lian a Zomi Revolution ho maw hetah an hmunpui zawk chu char char zam tur a nia. An lian khawp mai a, eng nge an dawn ni khing te khi keimahni chhin bawk hian ka inthik kual leng em maw keini chhin hi kan buaithlak khawp mai a, eeh ZRA chu Zomi sipai te an ni tih mai mai a keini hetah Falam leh Halkha leh Mindat lam ten Maka kan lo ngai lo nih chuan hlawhchhamna a ni leng a, nge chu lovin vai ṭan khawm theihna tur ang chi te pawh chu hotuten an ngaihtuah anga an ai ṭha pawh a chhuak thei tho va. Chuvangin i zawhna ang chia mipui ṭan rualna aṭang kan hneh thei ngem tih kha chu keimahni state Theuhah chuan hneh dawn chiang e. Chumi atang chuan Federal Democracy kan tih ang chi Federal pawh kha a chhuak thei chiang tih hi chu a lang chiang. Tunah pawh hian ka phur khei pawh ka phurna ber ni tun hi maw khi Federal Democracy tih leh khi mi khi chu ka tun hma atang keimah lo vawn ve ngar ngar a nia tihian khami Federal Democracy kan zawh mek lai kan beisei, tlangmite kan beisei mek laia Aung San Suu Kyi-na min bum kual a, min khalh kual a hetia sipai dan pawm a khatia min ti kual vel avang khan a nia. Ka thin heti em em a, ura rul pitaria chu e kha tia ka tih nachhan hi thil dang a ni lova, party dangah ka awm tihna pawh a ni lova, keimah NLD ruhkawl original ber mai kan ni. Keini Sangkhat Zukua Sawmriat pariat chuan lei leh pa lukhum kha kan symbol a nia maw? Tunah NLD party te chuan hmanni lo khan a thlak a, ar on a ti a, hetah a flag ah pawh a colour ah pawh a sen a ti a, khang kha a dik chiah chuan pa politics zawn a chhui en dawn chuan communist Rawng daih an nia maw? A communist tal tuk a, chuvangin khami zawnah pawh khan sawi tur tam tak awm na a, chu chu duh tawk phawt ila kha kha a nih dan tur chu ni phawt mai ni chin a. Rul Peter i tih kha engvanga phuah nge tih kha i sawi mawi leh dawn em? Kha teh kha. Ni e, Rul Pitar tia hming ka phuahna chhan ber chu nichinah ka sawi hmaih pakhat te awm chu a dik chiah chuan sangkhat zakua 88 ah khan mi sang thum atang sanga inkar in nunna kan chan a, khati khawp pat mihring nunna hlu tak mai kan thih phak phak a, he thian deuh zawng zawng pawh khami protest na ang hming lang chin te chu an thi fai vek a. Tah hian zainah hian pakhat teh lek mawi lo pawh ni lo sela, tahan mipuite chuan in lo hre vek ang a, ka thianpa hi ka ka rilru hian rawn lang vawng vawng thin. Tahana kan lehkha thiam ber hmasa ber leh zirtirtu thawk ber Saya Zatawna kan tih Mission Veng Methodist kawmchhak a awm chumi fapa Malsawmliana nen hian kan zu tel hnau hnau thin a, Kawlpuia protest ah hian kei phei chu uipui tel tak tak a nia, ani kha kei ai turu zawk a nia, kei phei chu tak tak ah te chuan vaihnih thum vel te tikhan bus te khan kan tel ve chhun erawh chuan a volunteer pawl ah hetah chal ah khan diar sen chu kan han thlim ve a, vaihnih thum vel lak lo ka tel a tak tak chuan a hming mai mai mahse kan lo a boruak kan lo chim pha ve tih thu in ka han sawi thei mai mai nia. Chutia a hming lang chin leh a sarkhar a eng helh tur ang chi pawh ka ni lo va, amaherawh chu kha lai boruaka a pawimawh ber leh history a pawl a hriat reng tur ka limioah chuan hriat tura pakhat awm ve chu kha kan township ka limio neia mio ne hmu kan tih kha. Engtinge sapin DC kan tih ang chi hi nia chu min awptu ber lal ber Taung I a kan tih kha a in kha bulldozer nen kan va nawr chhit ang ka tel ve kher kher kha ni ni khan chu chu ka sawi ve piang hian a hre lo hian awm lo reng a kha kha chu a ropui ve a ni. Amah kha mioh ne hmu a nia, ka lei mioh ne zawng zawng min awp vek tur a nia, pistol tah hian awp a pai a, amah kha martial art thiam an tih hemi time thiam a nia maw. A in kan va beih dawn pawh khan bulldozer nen kan va nawr chhiat dawn kan va ti pawn silai a hmet puak alawm vei thum lai tumah min kap fuh lo van leh thlak zia tikhan kawngka te ah tikhan a zut a petek chhuak ta a kawngka te ah. Mahse a tla sual ta te khan kawlpui damdawiin an zawhna a thi ta a maw? Tiang chuan kha kha a khawi a, mi anga lar pui leh a politics pui a va eng lo pawn a kum 20 lek an la nia maw? Tiangah chuan mahse tiang khan thil a evident a phit a piat kan tihah khan lar deuhah khan Ka lo tel ve kha khawiah a hming lang leh eng lo ni lovin a tin a mipui kawng zawh kha chu tikhan kan ri vut vut takna kha mi chungah khan volunteer kan tih ang chi a ti khan tat ang chi kha kan awm ve a. Hei kan chal dial sen helaia dial sen kan tawn a kan khim kha mi thuitu kha ka hriat sual loh chuan U Khuma khi la ni duh leh lo hre rawh se Canada mi khi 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 uma chuai lo pasal khi khi puan thui nia maw khi mi thui khi ding ka hre tlat a kan khuim ve ni maw ani khan sema beih pui thlak a tiang chuan i an lo a hming in tin helai pawh hian zainah i kan tahan lam leh kan Mizo te mipui tlem ten ka hain puang lawng lawng a kan sawi duh chu. Tam tak hian khatiang ka sawi khan eng emaw ri hluaia a hotute leh sawrkhar do than tur khawpa khatianga phusa leh milar angah khan min rawn dah dawn ka ni lo. A chhan chu 1987 ah December thla nupui ka nei a, chu 87 ka nei nia maw? Riat riat August i March thla buaina rawn chhuak chho a, kan kawmchak veng Tahan vengchakah i nupui ka neih hnu zawk khan Zirtirtu ka thawk a, tah chuan ka sawi tum tak chu ka nupui lah kha tuna Tahana Zodi video kawm chak kan tih chiah pu Khawtin Khawla fanu kha nia, an pa fate chauh awm nia kan han innei a, thla hnih thu nih khan ka pu Khawtin Khawla erawh chu wanted an ni pha a ni. Kha buaina khan maw a hre lo pawn awm lo tuna NLD eng lo lam zawng zawng an hre vek ang Khawtin Khawla tih chuan an hre vek ang ani kha telna lutuk a ni a. Protest ah khan ming pawh lang sawrkhar pawn ming pawh lang sawrkhar pawn an wanted phak ang chi ang man tur list a tel ve an nia. Kei kha kha ka sawi ang khan kei chu lang pha ve lo nupui a fanu nei bawk chumi karah ka thianpa Malsawmlian an rui deuh pheng phung nen a phur deuh kha kan zut tel ve thla thin a mahse ka pu in ti an mi ti ta nia e. Chawl tawh rawh. Pu tu a tel a chi loh. Kei lah heti hi ka ni a, hei ka fanu tih hi na kei ka tlan chhiat a ngai dawn hei. Ka tlan chiang a, ka in leh hei bus nei hmasa ber nia khawtin khawl chu ka hmin hi chau bus nei nia heng zawng zawng te chu ka lang ta lo a maw. Chu vawi hnih thum vel te lek ka tel ve a, hming mai mai ni, uipui tel tak tak a ni. Mahse a boruak erawh chu ka hre pha ve vek tho a. Tiang chuan mi hian khami han sawi kher kei pawh ka inthiam lo thin a, sawi han tih hi ka sawi a, eng emaw deuh tur hian min ngai khat ni lo reng reng a, sawrkhar beng pawh ka thleng pha lo va, mahse ka thianpa Malsawm Lena chu vei ni thleng hian sipai hlau kha tia tlan chiam Mali Thailand lama kal kha a chanchin hi kan hre tawh lo reng reng a, rilru pawh hi a na khawp mai a tiang chu a nia. Kei erawh chu khatiang khan ka pu pawh tikhan a tlan chhia a, khiutah Mizoram lamah zero zero point lamah Samaritan te kha a hawng a tikhan mahni lawk khan a thi a, tiang chu tlemin kan Tahan lam unaute ah Khami sangkhat zawka 88 protest a keimahni miau nia keimahni town a ka lo phusak ve ta eng emaw deuh tura min han ngai kha ka eng emaw deuh loh zia leh mahse ka lo tel ve leh hriat pha ve ang chi ka ni inkar vel kha kan sawi lang duh mai mai nih chu ka lo awm e. Thuthang deuh kha ka lo hria enge i I i sermon lai khan zu in tih vel te kha a awm a, kha kha min hrilhfiah thei lawk em? Ni e, sermon chunga zu in tih te hei tun tumah FB lamah hetiang hian min bei nasa a, zainah hian chiang lelh lawlin ka sawi dawn e, an hming an hming pawh ka sawi ang. 10,000 eh sorry 2016 khan a hmasa ber atanin Burma-ah kan chanchin tha ruaipuiin chhim turin ka va kal a ni, ka va zin a ni. Khawiah nge an thlen tih chuan Kanaan-ah a ni. Kanaan-ah chanchin tha ruaipui kan nei a, tichuan Sunday tuk zingah a hming hi ka sawi kher dung maw kan Khami kan fellowship a phusa ve deuh mai pakhat hian, E pu hnu i lo kal ni maw? A va lo awm ve engmah theih theih ka nei si lo a tiin min lo mikhual, min lo welcome na atan khan grape wine maw? Kanaan-a grape wine tih khi a gallon-in a lo kawl bawk a, a lo nei a, a hming chu. Sawi lan kher chu a dam a la dam a, an duh leh duh leh verify ti leh ka ngam tho a. Tichuan ih a grape wine tih te a wine lam reh reh chu hei USA pawh hian hei engemaw holiday leh engemaw chawlhni inrin tlai tih vel te chuan zan mut dawn hian no hnih khat tir te chu tunah pawhin ka la in zauh zauh tho a. Kei kha te chu min dem se pawi ka ti miah lo ih Ka in a ni. Hemi grape wine kan tih ang chi alcohol leh eng lo lo kha chu a teuh lo va, liquor tih ang chi te maw a teuh lo kha kha chu. Amaherawh chu tikhan i Canaan ah khan keimah hei an thi ta a, ka rawngbawlpui te pawh pali lai panga lai kan inho vek a ni. Kha kan pi nuina min sem a maw? Amaherawh chu kei chu mi over ka nih thin angin ka lo in tam deuh nge chu ka hrelo, grape wine chu i hriat angin lu chu ti hai ve thei e, um chan ve vel no hnih thum vel in chuan maw kha kha kal eh ka chhun chawlhna chhun hun tha ber kha hun min pe a, ka lo mutui a ni. Zinga kha grape wine kan in kha maw? Ka mutui a, min rawn kai tho a, i hun tur ni a, min tia chuti kha ti min tia. Ka lu a hai deuh bur mai ni e, dik alawm. Amar zu zainah i rui e, rui lo e tih zawnga min tih dawn chuan ka lu hai grape wine ni tlat a. Amaherawhchu zu in anga an chhuah erawh chu zu chu ni lo tih te chauh kha ka sawi duh mai mai a, zu chu ni lo. Alcohol kan tih leh liquor kan tih hi ni lo a, a zawh fiah tur pawh a la awm reng a, kha kha khatiang na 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 chuan ni pawn zu rim lah chu lo nam ve tho tho a, grape wine reng reng chu zu rim chu nam ve tho a, tiang khan min nam liam a aw, keipawh fimkhur phah nan ka hmang a aw, a zu chiah ni lo mahsela. Hetiang lam lo tih pawh chu lo in pawh chu keini USA tan engmah ni lo mahsela keini ram tan chuan an ringtu nun atang khan an lo teh fet ve a, an lo min lo duh tui a, tha lo mang emaw te tihna te chu ka nei a. Amaherawh chu hei ti mai ang inrin leh holiday velah hian loan lei chu ka hmang uain hi chu maw hmeichhe Nang chu uai hi chu ka ti deuh, ka la in zeuh zeuh i a chhan chu kan Bible in in rilru in thiam loh a chan tir lo erawh chuan Pathian hmah thiam in chang nia tih ang deuh khan thiam loh hi ka in chan thei em em bik lo a, mahse thiam loh min lo chan em em erawh chuan i thiam ka inti bik chuang lo va, kan ringtu nunah i an duhtui min duhtui sak a nia a lawmawmah ka ngai a. Amaherawh zu zaina keini ram lama zu in tih ang chi chu a ni lo ve tih erawh chu Pathian hmah pawh ka sawi lo. Kha kha chu a ni lo, khatiang zu rih pawh a ni bawk lo va, chu chu ka sawi ta tih hian an bei chiam a, hei zaina pawh eng nge an dawn heng kan theitui in ang strawberry te pawh hi eng ang nge an rawn edit leh dawn chu ka hre lo va, an ti zel an ti zel a, mahnia Pathian thu min interview pawn eng lo energy drink kha hei ka fapa hian hre chiang khawp a, ani pawh khan a in tho a tah hian kan dah kha mahse tikhan edit in zu um in kan tir a. Tiang chuan sawi sawtna ka chang nasa khawp mai a, amaherawh chu ka rilru ah hian engmah nghing lo thla thla thanna pawh ka nei lo va, dik intihna chiam mah kha ti. Facebook a i sermon laia i inchhung helaia i eng lo ngei a i i han intih vel i sermon vel lai khanin enge i i tui hal changa I thei tui in kha thei tui in a ni lo a, zu a ni tih ang chi kha Facebook a awm avang khanin kha kha i min hrilhfiah thei em? E, party politics indona na a ni e. Burma ramah chuan NLD party lian ber an nia, keimahni Zohnahthlakah pawh a tam ber an nia. A chu tak mai chu kei chuan an hotu nu ber Aung San Suu Kyi kha rul pitar min bumtu tia ka han beih tak tak khan a party mi leh sa kha an rawn na a, tah chuan khati zawng khan tisa takin min bei ta a ni. Engtinge min beih dan tam tak tih chuan ni e, helaia Han ngaih han ngaihtuah mai pawh hian kan nuih hi a za a, thin ka thin pawh hi a rim thei lo. Mi in Pathian thuin min interview mek lai hma a hetiang thei tui hi a nia ka in ber chutia ka in kha an rawn edit ta a, khawvel thil an thiam kei phei chuan ka hre pha lo va. Hetah ka ban ka kutah hian ti hian bunna te chu a awm man tia thiam te chuan an a. Tichuan hemi ah hian zu kengin tikhan min tihtir ta a ni. Tiang khan cheng tam tak sengin edit thiam tak kha an tihtir ni awm a, a titu pawh helai kan USA mi tho kha nia. Tiang khan fake edit chawp khan min han vawrh chhuah takah chuan keini Burma lam unau tam tak Khatiang lam la hre lo khan tak tak emaw an lo ti a tikhan tak tak pawh ni lo mahse dawt khan tikhan chir min theih in Evan zu he e Evan zu in pa sermon chunga zu in e chu e kha tikhan min beih ta luai luai mai eng anga thu pawh kha post mai la ka thu post nena in mi lo pui khan tikhan min beih ta luai luai mai a a va mak ve ang ka tikhan ngawi mai mai keimah dikna leh I felna, i inrintawkna, confidence, ka neih that avang khan makah ka ngai lem lo va. Khatah Burma tang pawn cassette siamin an rawn ti a, aw Pu Kawllian hnun hi a va tuar thei ve, chuti khati titu te pawh chu ka lo nei ve tho va. Dawt a sual tut reng a tiang an puh lai pawn a ngawi thei mai mai a, tin fake account pawh hi a nei lo va, ama account dik tak in tiang a la che char char zel a, min tia min rawn fak ve tu te chuan awm ve a, engpawh ni sela ni e, heng zawng zawng hi thil dang a ni lo, party politics vang a ni a, tunah pawh a NLD sorkar chu i Aung San Suu Kyi kha. A dik chiah chuan nichin a ka sawi ang bawkin ama original NLD party ka ni zawk a, a hma mi kan movement kan manifesto kan tih kan movement kan thupui kha kei chu ka la keng char char a, ka symbol ah pawh ka mitthla hian a la reh chuang lo, kei chu kha mauh kha ka la ni reng reng a maw, lei leh pa lukhum kha. Kha ta tang khan Aung San Suu Kyi hetah election ah a rawn tel a, sipai dan siam pawmin a rawn zuang lut a, a symbol te a thlak a, tunah chuan ar awn a tia, a flag pawh a sen communist symbol vek a nia khi khi maw. A sen reng reng chu communist a hnaih vek a, kha kha ti khan a kal ta a. Kei chu chu ka sawi tum tak chu a NLD original ni si khan tuna a kal dan leh a duplicate tak avanga a tuh anga min hruai kual vanga hawlit tuka amah kha do ngar ngar leh Rul pitar ti min bumtu tia ti ka nia. Kha mi avang khan party dangah ka va dingin ka va awm tihna a ni lo. Awm tur pawn i hei USA lamah kan awm a, keini chutia party a va tui chiam tur pawn ka awm lo va. Kha mi zawnah khan a mi leh sa te NLD party mi leh sa khan anmahni party do na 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 chu an duhna zawnah A chhe berah min nam liam ta a, sipai thlawp, sipai party te an tia, min edit a, sipai form te min hak tir a maw tikhan min edit na kha tam lutuk a, ni zan zan leh khan pakhat phei chu mi rawn phone a ka ka messenger a, sipai lo ni reng reng ni maw hei i kawr den chuti ka ti teh, aw a va hahthlak tak em. An edit chawp mai mai nih kha khawiah hi sipai te chu ka nih reng reng anga USA hei nitin hna ka thawk a company ah ka tia mahse khatiang khan i lehlam i fake fake account si khan khan computer an thiam a keini kan hre pha lo a min edit a sipai hetah arsi ka bel tuar ka hmel nen sipai uniform nen khan ka ding ta a maw a chang leh USDP a lal ber ang chi te khan min dah a ti khan an edit thiam em em mai ni tiang chuan amarawh chu khang kha mi in ka thlalak te an han edit a an rawn edit a ti khan an rawn bei kual chiam mahsela ka hming lo reh reh ka ka zam che ei lo kha kha tam takin chu tak tak em an lo tia maw khatiang khan ka inbox ah pawh min rawn zawt hlawm hlawm a dawm a aw a va hahthlak ve. Keimah mah ka thiam loh nak a lai a, tiang tih te ka thiam lo a, mahse ka chhan theih tawk erawh chu ka ni lo lutuk a, chu bak chu sawi tum ka nei lo, a thenin zui rui leh tawh a ni te an rawn ti a, hei nang chu a hrechiang tui nia, khawiah nge eng company nge zu rim namin hna i thawk theih reng reng ang maw? USA, chuvangin kan thianpa pakhatin mawi deuhin tiang tawi tein a rawn sawi, aw khilam ram third country milin an rawn treat a, Maw? Khi lam keini third country kan tih Burma, India velah chuan ni e, rui phian phuan pawn mahni private hna chuan lo va thawk ang an ti thei ang chu maw tawngtui deuh pawn USA a thei ve a hre chiang tui ni maw? Khawi company pawh vul ula nam vai teh drugs test ni nghal mai maw? Drugs test nia fire nia kan min tak chhuak dawn khatianga thil theih lo lutuk ni lo lutuk kha mahse an ngaihdan Khimi ram atanga kan dinhmun atang khan min rawn puh tawp tawp ta a ni. I ri leh ta a ni. Heng te kan hnathawk lai te hi a hahthlak tak tak sin a. Tiang chuan an ti a, e khai a ni maw ka ti a. Keimah kha a nih loh tlat avangin ka nghing ei lo a, a chang phei chuan thin te hi a thawk a ka lo chhang chiam a maw. Chhan loh mai tur khan e chhan duh vang kha tia Ka nak ram chung te pawh khan awm a, chuvangin nichidai zawhna ang khan khang zawng zawngah khan i Pathian khawngaihna zarah vaini tla ngei a hmu chiang tui nia, meizial pawh ka zu lo va, chu chu ka dinhmun nia, thiam thusawi chiam kha a nuam lo maw, i va sawi chiam kha. Kha ai mahin nangmah a hmu chiang tui nia, ka dinhmun pawh a meizial pawh zawtin tawngtai chaw hmangin hei hian hei han let leh lawk tai la aw a thu hi a tam a. Hetianga Pathian thu a hminga lo sawi ve si enga tinge he Burma politics leh englo ah hian hetianga ka kal chho tak chiam tih chuan a bul tan ber chu kan rawngbawlpui Rev. David lah kha hian Aung San Suu Kyi na a man a zel a khung ta a, Covid 19 dan bawhchhiat in khami ni tang khan ka han sawi tum tak zawk chu. Ehe ka ti ka rilru na chawnghei tawngtaina ka la daih char tlai lam chaw ka ei lo reng a vawiin ni thleng hian ka ka nghei thlang tlai lam hi chaw ka ei ngai lo tiang chuan ka bei ve a a chhuak a hlim tak a him tak a chhuak a engmah ka hre lo amaherawhchu a fair em fair lo Aung San Suu Kyi a fair em keini Christian pastor leppu lepchet kan tih i In a man pawh ni lo kha mi tum kha maw? Rinhlelh man in ni. Biakinn ah kawngkhar ah khan crusade kan neihna tur hei covid 19 vangin biakinn a khatia mipui nena hman rawm rawm kha rem lova hmun dang kan sawn dawn tih lehkha te an tar a, chu lehkha tar atang chuan nia an man tawp mai ni. Ka an man kha a lo bawh chhia a, khatia an man kha chu pawi ka ti lo, man rawh se a dik tho. Amah erawh chu amah Aung San Suu Kyi party lam, amah Aung San Suu Kyi ngei pawh leh U Phyu Min Teng kan tih Rangoon a mi CM kha, khang te pawn anmahni Buddhist Pathian an va englo naah khan mi a zate let kal leh khawm luih luih a, engmah action a la leh lo. Maw bawhchhe lutuk kha nia covid 19 bawhchhe khatah han ka rilru in a aw he thil mi zia hi chu min va rat bet viau tiin tawngtai chaw hi tawng ka nei char char khatah khan khat atang khan ka au ve zauh zauh tan ta ti hian ka lut thuk zel ka lut thuk zel tunah chuan tikhan ka rawn Politics thu te ka rawn sawi. Khatiang zawng zawngah pawh khan Mizoram lam kan unaute bawkin min ti huaisentu zel an nia. Entir nan Pu Hriata Chhangte te khi thu tha deuh mai hi a rawn phuh chhuak a, ka lo sawi thiam loh ang chi kha eng nge rawn sawi tih chuan Pathian thu hi Politics hmangin kan khel tur ni lo. Politics zawk hi Pathian thu hmangin kan khel tur ni rawn ti ta chauh mai a. A dik hi ka ti em em a hei. Keini USA phei chuan dik zia chu Billy Graham a fapa te ho maw Frank Fernley te ho te leh pastor zawng zawng tham atan tawngtai tih a tham a ngei ngei pawh heti khawpin Pathian hming lamin politics ram pakhat hruaitu an ni leh lawi sia. Keini ram lama kan lo ngaihdan mawl te te Politics tih tawh chuan dawt sawi thiam, eiruk thiam, zu leh sa herh mi maw? Khatiang ho tih tura kuta kan dah kha a lo ni a ni lo tih hi ka hmuhna a rei a, mahse ka sawi thiam lo a, chuvangin Pathian mi ngei te hian politics khel a zuang lut a an tih chuan an hmachhawn chuan ram leh hnam tan pawn changkanna leh thanchhohna hi a awm thei ang tih hi hei European leh heng ram changkang zel reng reng hi en la Christian ram an nih phawt chuan kha an Pathian mi nihna dik dikna leh Felna leh hmang khan lawm politics an lo khelh maw? Keini politics bu ve dan chu eiruk, dawt sawi thiam maw? Zu leh sa tawng dawt tawnga pau thiam thiam sawi thiam thiam tih vel mai mai kha kan inghahna a nia. Thama tawngkam a thiam lo reng reng mahse Pathian hming lama dik taka thil chat chat a nih vangin ti hian Lalpan mal a sawm a. Obama hetah hian tawng thiam lutuk maw? A pio pa in kawl dan ah cun pio piak in kan tia mahse engti khawp nge ram a tih chiat kha khatiang khan thil a kal a chuvangin kan Mizoram ah kan pastor lian tak Synod pastor Doctor Zairema Pu Zairem ten engtin nge an sawi tih chuan pastor te Kohhran upa te leh rawngbawltu ten politics hi ka tel ve na tlak a ni lo ve tia kan hnuchhawn chhung chuan kan ram hian, kan hnam hian, kan mipui te hian retheihna leh manganna kan tawk dawn kan tawk dawn chauh a ni. An ti tlat mai kha. Mite chuan an lo hmu ful tuk chu. Rev. Synod Pastor daih an nia maw? Lian Doctor daih an nia. Khatiang han ni. Chutih lai keini Burma lam unau te chuan Pathian thu sawitu ve si politics te a sawi a, chuti khati kan ti tlat mai a. Khami zawnah pawh tuna nichina ka sawi angin Pu Hriata Changte thupui rawn sawi chuan mi chhan chhuak tam tuk keipawh mi ti huai a.